tu na chuan kan zir dawn ni tangkai em a man na tur te chu e committee ko na te san pa ming san chua phek rang hong lovin ol sam takati dana ni dona nei som na te po ni se kan man du na zir khan tangkai em dona ni chuan ama sabera chuan Microsoft Office all programs sagan kalanga Microsoft Office sagan kalanga Microsoft Office Word agan kal lenga tahian kan chudon ni tahian committee ko na kan siamanga chuan tuna mail march kan zir dona mail march chu mi lekha kan thon chhuak dona he hi committee ko ne kan thon chhuak dona chu committee ko na chuan mi za po kan committee ko na kan som theya ngei nei som na polong ni se mi za mo zanga polong ni se kami kha ol sam de ni mi phek khat chau chu chung si hian phek khat chau kan chuta chu ming kha asan mun danga kan chulu don ta chu ming kan chulu chu zanga kan chulu chon hi phek a hi phek zanga aro in hong mai don tina ni ta kan mang tangkai tung lai computer chu bang chon hi a tangkai le don ni kha ru se da thome chuan ma sabera chon mailing sa kan kalanga chuan mailing sa hian select recipient sa lo ma select recipient sa hian kalanga type ni li sa kan kalang chuan type ni li sa hian ta hian title first name last name hi kan rename vek thei ta ni mi hi ami kan thak vek thei chu customize column sa kan kalanga chuan ta hian title lo ma title hi kan rename du chuan ta hian tlangwal pi pu ti ben an hing chuna tu kha ming nan ti meng ming ting kan chunga okay nga chuan first name hi kan rename du chuan section ting kan chule thei ta tikhan chuan section kan chu kan okay le nga tikhan ming section tin lo ta ni tanan ming kan chunga section chuan ta hian helai ming kan chu za ta kha ta hian phe ka ron hong mai don ta tu na chuan phe kha chau le in hong ta chumi chu ming kan chu zat kha tan kan chut nem chuan tang kan chut nem chuan phe kha ron hong nem don ta ni chu chuan ta hian new entry kan ting kan chut dan tu ra zirin new entry kan da thalok he kan du lo jon delete entry ni le me new entry ti khan ming som be kan chuang khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som ming ta hian simple do kan chu don nge men saming an chu mai nga saming chui la nge mi jok thang ro moya mi so ming chu meng thang ro moya in section nge v section tingan v section lo ni ta se then enter hian lut thave ngot thei no wangin kan click ang mau sin chuan lian tluanga c section kan tinga dikhan section sang kan da me ni lian tluanga c section dikhan chuan
thang ri ni na I section kan chuan zalena Y section kan tiang Y section kan tiang chuan ta hian zaloma K section tikan thang moya Z section kan tiang chuan ting thanga mình chút tụi đủ phổ cho mình ting thanga H section thế thì đi kan mình chút tụi vang đủ mấy chuyện á chuan ram mùa na A section thì về lại cái section rất là căn tạm mình chuan ma chuni pokan tenga B section chuan mua puya pokan tenga dikan L section dikan kan tenga kami akan chu zo to ta ni hing sang sang kan chu hing le section kan chulu ta chu okay ang kan okay nga ta hian kan save na tur lai hi kan share chi na ngai kan save na tur desktop pa te kan save du chuan desktop pa kan save nga kan save na tur mun ka chu ke mani na kan du na lai ta ka kan save do ni chuan desktop pa ka save nga ke chuan ta hian committee go to list tin ka save nga ta hian save ta pang dikhan chuan heta hian ming kan da don ta nen ming kha tain kan da lu tanga chut tran pa kher a phek ran ran mi so mo chu phek som hona ming kha ran thewa chut ai chuan he hi ol sam non ta ming i chuanga i print khan no dang i chu leng i print le the ma se kha ai chuan tuna kan thil ti ol sam em em ani chuwang chuan ma tai hian ming kha kan da lu don ta ni chuan khami kha kan chulu to kan chut lu to kha type new list to ni he kan mang to kan athar kan chulu to a ta hian sa kan mang don use existing list a kan save kha kan zongang kan save kha commit go to list hi kan save kha commit go to list hi emi hi ming kan chutna kha ni kan double click anga chuan adata insert merge field ta hian kan merge kan da lu na tur hi kan click anga heta hian ida chuan ming ka heta hian dei don tinani chuan jo heta khami mouse insertion point hi da na hun azir kan heta ida chuan ming ka heta lo do na chuwang chuan ida na mun khan azira nga ya heta ni click anga insertion point kha na tura takidang ming na tur ta hian do na wangin chuan insert merge field ta ming kan te ta hian ming lo ta chuan na tur muna section na mun tura section kan da nga dikha nei hi kan select theya kan select kha home a hian kan underline theya kan bold theya kan italic theita a fonts po kan thak thei big ta ni handwriting po hi tlema chidang do mang ve sim chini la tlema chidang do khamang ve chin sim la alan dan nan khan bold italic underline ipo section po hi san pa deu lekin til dangan manga bahau sin mangai tikhan ai nang lo dani font si ngora font si mu har don ma tlat font ol de ka font small do lik tur ka ni mai te tikhan chuan bold lo mai ang hi nge ka bold thoi bold lo mai tikhan ka chuan lai kan select ta ni chuan chumi da chuan kan kal lena tur chu en da pani kan da to ming hi ta hian lo om se command kan pe ni tan hing om se ta hian veng hu khom se kan ti ta ni chuan ta phe khat chau lo om ta chuan a hian
in mailing sa kan kala insert march field kan da lu ve tom na tura data finish and march edit individual a all kan tianga kan ka lian tlunga c section ti khana lo om ta ni chinam kan chu kai phek som lo hong le che ta ni china kan ori a source kha chu he ta in alo om ta chun a hran pa in ming kan chu za da kha hemi ten lo hian ei lo in hong hei hi china kan da lu na kha da ni adang a lo in hong a phek dang kha tang kan chu za da kha lo lang ta ni ming sang sang kha ei yen kan underline du lo kha chung an underline lo mai nga ma khan kan sia tu na chon siam chup le kha siam than pa le ti underline le kha boi thak ka wang khan ti hian ma in ma khan he tianga om lai khan siam dang lam kha ol ber ni tianga om lai khan siam dang lam khan nuwa siam ngai to lo wa chu wang chon lai hun na gan siam that chon na vai hian na lo in nang vek don ta ni ti khan phek som lo in honga lo om vek ta ni ti khan ol sam de win ti khan committee ko na te poi siam thein emo in nei som na ka te poi siam thein i som tur te po ti khan ming kha ming som tur kai chut vek khan ama in phek kha roin hong ta bai ti khan print top khan ni to ngai ni control p kan metanga kan print thei mai don ta ni ol sam deuh khan kha jong khan ni ro se lok pui nge ka bai sei